Awle min lo ngaithla tute in chivai in chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a nih leh nih loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Khawngaih takin, khawngaih takin ka ngen a che, nang pawh hmeichhia pakhat ve tho i ni a, min khawngaihna leh min lainatna chhe te tal pawh i nei lo a mi? Ih maw ka hrilh ang che, Zosangkima hi engtianga nasa in nge ka duh a, engtianga nasa in nge ka hmangaih tih hi maw i hrefiah thiam lo vang, sawifiah dan pawh ka thiam lo, chuvangin khawngaih takin, khawngaih takin min kian hram rawh, khawngaih takin lo inthiar fihlim hram thei lo mi, ka ngen a che, ka ngen ngawih ngawih a che, i khawngaihna ka dil a nih chu khawngaih takin. Engtiangin nge ka number chu nu chuan a neih ka hre lo a, tichuan inhmuh duh min hmuh duh thu rawn sawi mi rawn call a, tichuan restaurant pakhatah kan inhmu dun a, tichuan a hming te min hrilh a, a hming chu Lalhlimpuii a ni a, tichuan keirawh chu Lalruatdiki niin a dik tiin min ko thin thung, tichuan. Zosangkima nen hian tunah chuan kan inngaizawng tawh a, tichuan ani Lalhlimpuii hian Zosangkima hi lo duh ve em em in, ni e keimah nena kan inngaihzawn hma hian an lo inngaizawng tawh a nih hmel. Mahse Zosangkima erawh chuan ka bulah chuan chu a bialnu chu a then tawh thu min hrilh a, tichuan kei pawhin thlamuang takin ngaihngam takin a ka ngaizawng a ni ber e. Amah chu Zosangkima bialnu chu a ni ang tih reng reng ka ring bik lo va. Mahse tiang chuan restaurant ah kan inhmuh hnuah chuan engkim a ni chuan Hlimpuii chuan min hrilh takah chuan engkim chu chiang takin a rawn lang fiah chhuak ta vek mai. Kei pawh chuan hrehawm chu ka ti ve viau tho nain Zosangkima ka lo duh ve viau tawh mai bawk si a, ani lah induhna men loin min duh bawk si a, hriatthiam pawh a harin han chhan mai dan tur pawh chu ka thiam lo khawp mai. Tichuan kan ngawih deuh vang vang hnuah chuan Enteh thiannu, a, chutiangin keiin ka thlah ang ka thlah lo ang, ka inthiar fihlim san ang tih ka sawi ngawt thei lo a, inthiar fihlim inthiar fihlim san pawh duh mah ila, aniin min thlah theih chuang si loh chuan engte nge ka tih ang a? I e, kan la inthen reng reng lo, i bulah kan inthen tawh angin a sawi mai mai nih chu, kan la inthen reng reng lo. I duh phawt chuan tihian kan pahniha kan awm dun lai hian phone in ka be dawn a mi? A, chutiang bual vel chu a ngai ka ti chuang lo. Eng pawh ni rawh se. Ni e, keiman, a, lo sawipui ka lo tum dawn nia. Tichuan Hlimpuii chuan khawngaih takin lo sawipui hram teh aw, lo sawipui hram teh. Ni e, ka engkim a engkim a ni tawp mai. Zosangkima hi maw ka duh lutuk a, ka hmangaih lutuk a. Keimah hi ka a lo chauh a ni. Chuvang chuan min lo hrethiam hram hram la. I lo inthiar fihlim thei a nih chuan khawvelah hian hmeichhe van nei ber ka ni ang a. Lawm ber leh hlim ber ka ni ngei ang. Ang ka chu i hmel te a tha a, i pian te nalh a, mipa dang pawh tha tak tak a ni lo pawh hi i hmu dawn lutuk. Mahse e, mi bialpa kher lo ngaihzawn hi i tan pawh a tlawm thlak te pawh i ti ve lo a mi? Chu thu erawh chuan min verh ta zar mai. Ngawite thiannu, tuna i thusawi kha engtin maw han sawi nawn leh teh? Mi bialpa kher lo ngaihzawn chu i tih kha. Ih, mi bialpa a nih leh nih loh kha kei chuan ka hre hleinem. Ka bulah chuan ngaihzawng ka nei lo tiin a insawi vek tawh a, ka then tawh a ti a. Chuvang kei pawhin ngaihzawng ka ni ka ti a ni lo mi? Chutah Hlimpuii chuan, Ka hrilh vek tawh che kha, kan la inthen lo a i bulah dawt a sawi a ni ka tih mawlh mawlh chu. Ka bulah dawt a sawi leh sawi loh kha kei chuan engmah finfiahna ka nei lo va, bialnu ka nei lo a tih avanga lo ngaizawng a lo chhang ve ka ni ka tih chu. Chuvang chuan nangmahni pahnih inkarah tlaizep ang kha chuan min puh mawh bik miah suh aw, ka duh bik miah lo nia khatiang zawng kha chu. Tichuan Hlimpuii chuan, Aw i tla zep chu ni ber mai alawm le, chutiang a tlawm i la viau dawn a nih ngat phei chuan inthiar fihlim rang thuai la chu chu i tih theih tha ber chu ni. Tichuan kan inkarah pawh buaina a awm lo vang, kan pathum inkarah pawh buaina a awm lo vang a, a fel fai chu ni mai lawm ni. Min biak dan leh a tawng dan awki velah chuan min zah pah vak lo a ni tih chu ka hriatthiam tak avang chuan a tira zawl dawh taka kei pawhin a thusawi ngaithla a ka bia kha. Umm hetiang chuan ka awm bik miah lo vang. He hmeichhia hian a duh dan danin a thuhnuaiah min dah tur a ni bik lo ka ti rilru ve ta. Enteh thiannu ka hrilh ang che. I thunun thei nih chuan i bialpa chu lo thunun ta che. Mahse maw i thunun theih phak baka keimah lamah a rawn kal a nih erawh chuan ka thiam loh a ni lo vang. Khami chungchangah erawh chuan min dem thei tawh lo vang chu chu hria ang che. Chu chu kan tawpna ni rawh se. Ka kalsan phawt ang che tiin ka thutna atang chuan ka tho. Ka kal tur chu Hlimpuii chuan enteh a dik. Ka hrilh ang che. A rang thei ang berin maw? Zosangkima hi lo inthiar fihlim san la, chu chu i tan a tha ang. Ka tan a tha tur leh tha lo tur chu nangin min hrilh ka ngai lo va, ka tan a tha tur leh tha lo tur a thliar hrang thiam tur tawk chuan ka puitling ve tawh e. I tih tur chu ti la, kei pawhin ka tih tur chu ka ti mai ang, tiin ka kalsan lui ve ta ngat mai. Restaurant ka chhuahsan tak hnuah chuan ka ngaihtuah zui a, tlawm thlak chu ka ti ve tho mai. Chutih rualin kha hmeichhe nu ina khatianga tawp lama min han tawng khum dan khan ka thin a khei ve deuh bawk a, a engtin emaw taka a rilru ka lo tih nat sak anih pawhin eng nge ni bik chuang le tihna rilru pawh ka nei ve tho bawk. Ni e Lalruat diki ka nei a, mahni tawkah kei ka nei inti ve thei turin hmelah pawh pumrua ah pawh a a vantlang a rual pawl tawk ni ve in nu leh pa ten an duat em em ka ni a, tin ka unau te pawn min duat ve bawk, kan unau ah a naupang ber ka ni a, chuvangin ka u te ho pawh hian min duat ve em em a, mahse chutianga duat rawn ni mah ila duat sual an tih ang te, thunun theih loh an tih ang te khatiang erawh kha chu ka ni bik lo. Ha awmzia takah chuan tun hmain ngaihzawng ka lo nei ve tawh a, mipa ka thinlungin a duhthusam em em mai, a hmelah te, a pumruah te, a nungchang a engkim mai a, ka duhthusam em em mai mipa ka tawng fuh a, ani pawhin min duh ve bawk, tiang chuan kan inngaizawng a hlim takin ani pawn min ngaina em em a, kei pawn ka ngaina em em, tichuan hun a lo kal zel a, ka thinlungin a duhthusam dik tak a nih avang nge ka duhna a zual chho telh telh a. A nihna min duhna ai mahin ka duhna a nasa zawkin ka hria. Tia chuan hun te a lo kal chho zel a, chu mipa chu ka hmangaih em em a, pasalah pawh neih hial ka duh. Ani pawn nupuiah min daih a nuh thu te pawh a sawi ve a. Chutiang chuan rem takin kan inkar a engmah buaina leh harsatna awm lovin kan in ngaizawng chho va, min ngaipawimawh thiam em emin ka duhna te min zahsak thiam em em a. Ka rilru min ti nat sak ngai lo va, lungawi lo deuha ka awm chuan min thlem hreh ngai lo va, nitin zan tin hian hun awl kan neih apiangin kan inbia a ni mai. College ka zawh atangin engmah hna ka thawk tawh lem lo a, Pathian zarah nu leh pa te family lamah background tha ve pangngai tak ka neih avangin hna sorkar hna te han thawh tuma han zawng buai vut vut ang kha ka nei lem lo. Damdawi dawr kan nei a, chu chu ka nu leh ka pa ten an enkawl a. Chu chu kei pawhin ka pui bawm ve thin a, chu ka bialpa erawh chu sorkar hna a thawk ve thung. Tiang chuan hna banah te hian kan dawrah rawn kalin min rawn ngaihven a, tiang chuan min ngaihsak thiam em em a, amah hian ka luangliamin ka lungawi hliah hliah a. Tin sorkar hna tih vel te pawh amahin zawn buai zawn buai a ngai lo keimah hna ka thawk tawh a, a tih avang bawk a kei pawhin zawng buai vel duh lo ka ni a. Mahse hun a lo her liam chho zel a, chutianga kan inkarah Eng a ni, engmah intih thiam lohna leh buaina awm lo a tluang tlam tak mai a, inthlahlel tak maia kan inngaihzawn chhoh lai chuan a chanchin tha lo tak mai lungchhiat thlak ka ti dawk ka ti zawk dawn nge, thin ur thlak ka ti dawn nge, rilru nat thlak ka ti dawn nge, chutiang chuan min deng ta dawt mai a, hrehawm ka va ni tak em, chu ka bialpa ka hmangaih leh ka duh em em, hmel a pian hmang leh nungchang engkim mai a, ka mittlung em em mai, sawiselna tur pawh ka hriat loh. Hmel tha hleitling, pian thiam, fing fel em em a ti a, keimah pawh ina amah nge ni a kiangah pawh amah fiam nan taka ka hman thin leh amah pawh chutianga ka vuah sak a chu. Mahni min patpui ngaizawng thin a ni tih ka hre chhuak ta thut mai. Ka rilru va han na tak em? Chu thu ka hria chu ka tliak nawk mai a, ka na vawng vawng mai. Enge ka tih ang? Mahse chutiang a nih chuan lo innei ta teh reng pawh ni ila. Ah, hlimna, lungawina famkim kha amahah ka hmu thei dawn si lo va, a nihna nge ni bawlhhlawh ru tak mai. E hre reng chung leh pai reng chung chuan a kiangah hlim takin, ngaihngam takin, thlangam takin ka awm thei dawn chuang si lo tih thleng ten ka ngaihtuah a. Amah lam chuan ama chanchin chutiang a nun thuruk chu ka hria tih erawh chu a hre dawn miah lo. Mahse kei erawh chu nun thuruk ka hre ta kiau mai si. Tia chuan ani chuan min be tha zui zel a, mahse kei erawh chuan ka be tha hleih thei tawh lo va, a chhan chu a nun thuruk ka hriat tak avanga ka thinlung leh ka rilru a nat em avang chuan hrehawm ka ti ngawih ngawih a ni. Zan ka mutna te hian ka ngaihtuah thin a, engati nge hetiang hi a lo nih? Engati nge Pathianin chutiang chuan a siam tihna nge niang? Enge awmzia ni ang tihna chu tih chu keimah chuan zawhna chi hrang hrang chhan sen loh chu. Zan tin mai hian mut hmunah hian keimah leh keimah ka inzawt a, mahse chhanna erawh keimah leh keimah ka inpe thei chuang si lo. Chu zawhna chu ani bulah pawh zawt mah ila ani pawh chuan chhanna min pek pawh ka ring chuang bawk si lo. A tha ber chu ti hian a thla zai rel ila a ni mai tih chu ka ngaihtuahnaah chuan a awm ta a. Tu bulah mah a chanchin chu ka sawi chuang lo a. Ka unaute, ka u hmeichhia, u hmeichhia ka nei a, ka close em em a, ani bulah pawh chuan ka sawi ngai chuang lo, ka thiannu bulah pawh engmah a chanchin chu ka sawi chuang lo, a chhan chu chutianga midang bulah ka sawi chuan a mualpho dawn tih ka hriat vangin ka lo hmangaih leh ka lo duh em em, ka ngainat em em tawh a nih avangin a mualpho erawh chu ka phalsak chuang miah lo, mahse ka thinlung chhungril erawh chu a va han na vawng vawng tak em. Keimah chu ka tliak hnawp a, ka keh chhe vek, ka keh chhe sawm darh vek ni berin ka hria. Ka awm dan leh eng nge ni? Ka feeling chu sawi fiah dan chiah pawh ka thiam lo. Tiang chuan hun te lo her liam chho zel a, keimah chuan ka be tam lo telh telh a, ani erawh chuan min rawn bia. Mahse ka biak tam tak loh avang chuan ani pawh chu ka lakah chuan a inthlahrung chho deuh nge. Hun te lo her liam chho zel a tichuan engmah kan inkarah buaina leh harsatna em em awm lo chuan kan inbe tam lo telh telh a, tichuan kan inkar chu a intha then ang deuh chuan a tawp chho a ni zui ta a, tichuan kan inbe ta lo chho va. Social media vela kan inbiak pawhna zawng zawngah chuan a block theih zawng zawngah chuan ka block vek a, tichuan number pawh chu min biak tlang theih tawh lohna turin amah pawh chu a nu deuhah phei chuan ka block ta daih mai. A hrethiam lo ngawt ang a chhan leh vang eng nge niang aw tih te pawhin a ngaihtuah ve viau mai thei. Mahse a chhan leh avang kha ka hrilh hriat kher kha tulin kei chuan ka hre lo a, tiang chuan tha taka ngawi renga thlah mai chu kei chuan tha bera ka hriat avangin leh a nun chu a duh dan angin zalen takin hmang mai se tih chu ka duhpui avang chuan kei chuan thlah zai rilru na em em chung chuan ka rel ta a. Amah kha ngaihluat avang leh ka duh em avang chuan a tawrh pawh ka tuar chaw te ka ei tha thei lo va, zan te ka mu tha thei lo. Chutiang reng reng chuan ka hring nun hun leh ni ka hmang chho a, ka nun khua a har ngawih ngawih a, nitin zan tina hun remchang kan nei apiang a, inbe reng thin kha kan ni a, mahse chutianga kan han reh chho ta chu awmdan thiam a har kher mai. Kam dawr ka nghah lai te pawhin ni e, ka nu leh ka pa te hriatah ngei pawh kan inbe fo a, a chhan chu kan inngaizawng tih hi ka nu leh ka pa te pawn min hriatpui vek a ni. Chutianga hun a lo kal chho zel a, kan inbe ngai ta lo chu nikhat chu ka nu chuan zawhna min zawt ta. Engati nge i thianpa nen hian in va inbe ngai ta lo ve a, hlim takin in be thin si a. Tin, dawrah te pawh va rawn kal ngai ta lo ve, va rawn tlawh ngai ta lo che ve, enge awmzia? Tiin ka nu chuan min zawt. Tichuan ka nu bulah chuan dawt ka sawi ta ringawt mai. Ka nu, kan inthen, ngaihzawng dang min neihsan a. A, ka tana khuanu ruat a ni lo a nia nge, na chuvang chuan ka pawm thiam mai a ngai ni. Tiin ka nu bulah chuan dawt ka sawi ta ringawt mai. Ka nu chuan min lainatin min khawngaih khawp mai a. Ka nu chuan, E khai, Chutih vang chu a lo ni maw? Chaw te hi i ei tlem thin ka ti reng a, tunlai chu nangmah hrim hrim a hi i chak vak loin a i chhe zawi hi ka ti rilru thin a. Chutiang vang a lo nih lek chu a, e khai, lungngai mah ta che, midang a tha zawk dang ni e, khuanun i tana a ruat ngei chu an la rawn her chhuak ngei ang tiin ka nu pawh chuan min hnem ve a. Ka unau dangte bulah chuan ka sawi lo, ka nu chiah chu min hriatpui tu a nia ka nu bulah chuan midang tumah hrilh loh turin ka ti bawk. Tichuan thla hnih thla thum zet chu ka pangngai hlei thei lo a, ka nun khua a har ngawih ngawih a. Biak ka chak a, mahse be leh mah ila awmzia awm dawn lo a, tun hmaa ka hlimna a nihna leh tun hmaa ka tan a hlutna ang kha keimah ah a awm tawh si loh avang chuan han be leh mah ila chutiang chuan awmzia a thui tak kha a awm dawn chuan loh avang chuan be chak em em chung chuan ka be lo chho zel a. Tichuan thla li zet mai a lo liam takah chuan tlem tlemin ka lo ziah awm chho ve in kei pawh a ka pangai chho ve in keimah ka theih tawkin ka infuih ve sauh sauh bawk a. Tichuan kum chan ve a lo vei chhoh chuan umm ka ngaihna te pawh a lo reh chho in keimah pawh chu ka normal ve vek tawhin ka hria a ka lawm zawk khawp mai. Mahse ka ngaihtuahna pakhata awm ta chu A, khatiang ka hmangaih leh ka ngainat em em, ka thinlung duhthusam mipa, khatiang kha lo nih takah chuan midang pawh hi tawng leh ta ila, khatiang te pawh khan lo ni leh palh ang a, tih thleng te pawhin ngaihtuahna ah chuan a awm a hlauhthawhna te pawh ka nei bawk a. Tin, ka nu hian min fuih ve thinna chu a hmeichhe tan chuan kan duh leh kan va ngainat huam huam ai chuan min duhtu min ngainatu, min ngaihsak em em tu te hi an tha zawk a tih hian min fuih ve thin a. A dik tak chuan ani kha chu ni e min duh ve tho. Mahse ani min duhna aiin ka duhna kha a tam chhoin a nasa chho ta tlat mai kha a ni. A nu deuhah phei chuan kan ngaihtuah chhoh zel khan keiman ka duh em avang leh ka ngainat em avang khan min hmaizah vang khan min be tha ve zui mai mai a niang a, nge a nun thuruk thup nanah min lo hmang mai mai tih thleng te pawhin ka ngaihtuahnaah chuan a awm chho thin a. Mahse kum chan ve ten lo vei chhoh takah chuan engkim mai chu Pawm dan ka thiam tawhin eng nge ni ka hrethiam, hriatthiamna sang tak thuk tak ka lo nei ve tawh a. Tin, amah avanga a nun thuruk avanga ka rilru natna te, ka thinlung natna te zawng zawng pawh kha kum chan ve zet a lo vei takah chuan nuihzathlak mai a lo chang chho ve ta a. Eng nge a ni nun thuruk avang mai mai a chutianga ka rilru te a lo nat ve a, ka lo tawrh ve vak vak le. A nun a nia duh dan danin hmang ang hmiang tih theihna rilru te pawh ka lo put chho ve ta. Tichuan ka nu leh ka pa te an kum te la tam chho ve deuh tawh bawk nen dawr lampangah chuan insawr bing chhovin ka theih ang tawkin dawr lampang kan damdawi dawr lampang te pawh chu kan nghak chho a, ka nu leh ka pa te pawh awl theih chu kei pawhin ka duhthusam ber a ni a, lo hahchawl ro keimahin dawr ka lo nghak ang tih te in a chang chuan ka hahchawlh tir ve thin a. Ka nu hi chu han chawl ve mai thin mahsela ka pa erawh hi chu a chawl duh vak lo. Nia, kum te lo upa mahsela ina awm ngawr ngawr te an lo ning ve a. Hmeichhia te chu le ka nu te chu in lamah a theih ang ang a, eng eng emaw eirawngbawl te, sekrek khawih te, awmpui nula nei mah ila tiang chuan a lo ti ve a, kan awmpui nula nen an lo che ve set set a. Khang avang khan a khawhar lutuk lovin a hun te a lo hmang ve thin a. Mahse ka pa ve thung chu inchhung chet leh awmhmun chet kha tiang vel kha mipa tan chuan tih tur te a lo awm lo bawk si nen ka pa chuan in a awm kha peih lo tlat a, tichuan ka pa nen dawr chu kan nghak chho regular ta a, ka nu erawh chu dawrah chuan nikhua lo rei chhoh zel chuan a kal ngai ta meuh lo. Nikhat chu dawrah keimah chauh a ka awm tumin mipa pakhat hi bike in a rawn kal a, damdawi Lei tur min rawn zawt a, mahse damdawi lei tur hming bera kha a theihnghilh tlat mai ngawi teh kan ngaihtuah ngial pawhin ka hre chhuak thei lo. Enge kha aw a ti a, i va han ho lu lai tak e aw han ngaihtuah teh han ngaihtuah teh mahni damdawi lei tur te han theihnghilh theih te chu a awm ang lo emai, tu chaw che nge tu lei tir che nge a lei tir nge lei tura titu che kha han zawt mai la ka ti a, ngawi teh an phone tlang thei bawk si lo a a ti tlat mai bawk si a. Tichuan a tawpah chuan eng lampang nge eng atana hman tur nge kan ti a, tichuan a hmanna tur lampang te an sawi takah chuan kei damdawi dawr chu leh chen lo nghak ve tawh chuan damdawi eng eng am te te chu ka lo hre ve a, experience te kan lo nei ve tawh bawk nen. Tichuan keimah chuan chu chu ni em chu chu ni em tiin damdawi hming te chu a hman tur. Tichuan damdawi hming te kan sawi dan dan takah chuan ka damdawi sawi hming hming sawi pakhat chu aw chu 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 ngei chu a ti ta. Chutia tih takah chuan kan pahnih chuan kan nui dun ta bawk bawk a, tichuan chu pa chuan ka van lawm tak em. Hmeichhe fel tak maiin damdawi dawr i lo nghak a, chhur bur a, ai um theihnghilh ang hlauh mai ka ni bawk si nen a lawmawm hle mai, ka van lawm tak em tiin kan inchibai a. Tichuan tichuan chuta tang chuan damdawi Leiin kan dawrah chuan a rawn kal ta zauh zauh a, tiang chuan kan inhmel hriat chho ta a, tichuan hun te a lo her liam chho zel a, thla khat thla hnih vel a ral hnuah phei chuan kan innel viau tawh a, tichuan tum khat chu inah inah ka rawn leng dawn, rawn len i phal em tiin len min dil ta hial mai. Ngawi teh i hming pawh ka la hre bawk si lo a chutiang a, hming pawh inhriat tawn hma hma a, len indil te chu a tiin kan fiam ve a. Tichuan a hming min hrilhin Zosangkima a lo ni a, tichuan kei pawh chuan ka hming chu Lalruat Dikki a nih thu te, a dik tia min koh thu te kei pawh chuan kan hrilh ve a, tichuan ani chuan hming kan inhre tawh bawk a, ka rawn leng thei ang em? ti a nui var varin len min dil a, tichuan kei pawh chuan pawm lai nei te nih loh te chuan chutianga rem lohna tur a awm chuang bik hleinem, mahse mi pa te i lo nih palh vaih chuan ka duh miah lo nia aw kan ti a. Pumlai nei nihna tur, pa nihna tur hi lo mawle, ka mamawh ka zawn mek le a ti a, ani pawh chu a confi ve ang reng, a confi ang reng khawp mai. Bakah kan lo innel ve tawh bawk a ni e, kan inngam tlak ve tawh hrim hrim bawk a. Tichuan chumi zan chuan kan inah te rawn leng ve in, ta tang chuan kan in nel chho in kan in ngaina chho ve ta a. Tichuan chutiang kan ina rawn len atanga thla khat zet a vei hnuah chuan number te pawh kan innei vek tawh a, WhatsApp ah te pawh han inbiak ve. In message zauh zauh te, a status han in react sak zauh zauh te kan nei chho ta a. Tiang chuan inngaina chho zelin a tawpa tawpah chuan thla hnih thla thum a liam chhoh chuan ani pawh chuan min duh zia thu te min hmuh tir phat atanga kha mini damdawi a damdawi hming a theihnghilh chhan zawng zawng pawh kha min hmuh a min hmuh kha a lai lutuk a, a hmeichhe duh zawng tak mai a mit la zawng tak mai ka lo nih avanga damdawi hming te pawh theihnghilh ta rem rum a nih thu te Thla thum zet a liam hnuah chuan a sawi ta a. A nuihzathlak viau nain ka tan chuan a hlu ve tho mai bawk si. Ni e, kei lah rilruna thinlung hliamin ka lo awm a, mahse chung ka rilru natna te, ka thinlung hliam te erawh chu a dam fel vek tawh a. Mahse ka nuin kan duh leh kan ngainat deuh ai chuan min duhtu, min ngainatu, min ngaihsak em em tu hi an hlu zawk a nia, hmeichhe tan chuan ti a min lo fuihna thin te kha ka rilruah ka vawng reng a. Tichuan, a tirah chuan ni pawh chu ka chhang duh lawk lo a, mahse, min duh chhoh tak em avang chuan kei pawh chuan ka chhang chho ve ta a. A tirah ka hlauthawng ang reng khawp mai a, hmel te tha a, pumrua te a lian tha a, sawrkar hna thawk te a lo ni bawk si nen. Mahse, ani erawh chuan ngaihzawng a neih loh thu engkim mai chu ka bulah chuan tha takin min hrilh a. Chutianga min hrilh avang chuan kei pawn ring tawk takin tiang chuan min ngaihzawnna te min duhna te pawh chu lo chhang let ve a lo duh let ve ngam ka ni ve bawk. Mahse hun te lo her liam chho zel a, chuti ang chuan chu nu Hlimpuii tih nu chuan engtinge ka number a neih ka hre lo min rawn call in tiang chuan restaurant ah inhmuhpuiah min rawn sawm ta a, tichuan Zosangkima. bialnu a nih thu leh an la inthen miah lo karah Zosangkima chuan dawt ka bulah a sawi a nih tih te chu min hrilh ta a. Chutiang chu kan boruak awm chhoh dan, kal chhoh dan a ni ta. Kha hmeichhia nena chu hmeichhe nu nena kan inbiak tirah kha chuan ni e a tha taka inbiak chhoh zel a, chutianga dawt te ka bulah te a sawi te a nih ngat phei chuan tite ka rilru khan a awm ve mahse kan tawp lam a tawp lama inbiak dan leh min han tawng khum min han tawng el vel dan khan thinlung kha a tihnat ve tak em avang khan a lakah khan tlawm tumna kha ka nei zui em em tawh bik lo. Tiang chuan hun te a lo kal zel a Zosangkima nen chuan kan in kawp chho zel a. Tichuan Hlimpui nena kan inhmuh thu te engkim mai chu kei pawh chuan tlang takin Zosangkima bulah chuan ka hrilh ve ta. Tichuan zan khat chu kan inah a rawn len laiin Hlimpui ngei chuan a rawn phone a, chumi tum chuan ka nu leh ka pa te an inkhawm a, ka unaute ho pawh an inkhawm vek a, keimah chauh in nghakin ka awm a, tichuan Zosangkima nen chauh chuan kan awm dun. Tah chuan a rawn phone a Zosangkima chuan ka hriat lai ngeiin min rawn be tawh suh ka ti che ni lawm ni, kan inthen fel vek tawh kha. Thian thu kan sawi vek tawh kha, engatinge mi hi la tih buai zui reng a? Tiin ka hriat lai ngeiin Zosangkima chuan Hlimpuii chu a be ta. Tichuan ta tang chuan message ah ten a rawn be thin a, i bialnu pawh ka hre vek tawh. Engkim ka zawng chhuakin ka proof vek tawh a, kha nu vang khan, kha nu phiangsen vang khan, kei hi rilru nain min siam ang maw? Ti ten WhatsApp ah hian message ah te thawn thin. A message te lah chu Zosangkima phone ka check sak thin avangin ka hmu vek zel bawk si a, mahse Zosangkima hi chuan a nui mai mai zel a. Engah mah ngai suh, ka tan chuan engmah a ni lo. A thi tawh ang velah ngai rawh. Ka thinlungah thi tawh, ka thinlungah hian hmun pakhat mah chang tawh lo. A, ka bulah lah chuan ti vel mai mai bawk si. Chutianga keimah lama ani pawh a rawn beh ngheh tak em avang chuan ka tan pawh tih ngaihna vak pawh awm bik chuang lo va, inthiar film san pawh han tumin thla pawh han tum pawh ni ila tih ngaihna a awm chuang hek lo. Tichuan hun te a lo kal zel a. Ni khat chu Hlimpui bawk chuan min rawn be leh in a rawn tap titih deuh a, ka rilru a na lutuk. Khawngaih takin min lo hrethiam teh, lo inthiar fihlim hram teh tiin min rawn ngen leh a. Mahse chumi tum chuan engkim mai chu kei pawh chuan tlang takin Hlimpui bulah chuan ka lo hrilh ve ta. Tichuan Hlimpui bulah chuan Zosangkima nena kan inkar chu ka ina ka tih tawp ngawt theih a nih loh thu te, keiin inthiar fihlim san duh mah ila, Inthiar fihlim san ka tum zawh pauh leh a nei ina min buaipui nasat thu te chu engkim mai tlang takin ka hrilh a. Ta tang chuan Hlimpui pawh chuan min biak chhiat lam ai chuan min tlawn lam zawng chuan a hun a hmang chho ta. Chutih rual erawh chuan a rilru na leh a Zosangkima a ngai lutuk chu ka khawngaih khawp mai a. Mahse chanchin te ka han hre chho zel a, an inngaihzawn laiin a lo duh huam huam lutuk a ani pawhin. Tin, an in lamah te pawh Zosangkima chu A lo kal chilhin a lo riah chilh hial thinin khatiang khan a mut dun leh nupa nun ang chi te pawh a pawisak leh neih lem lovin khatiang khan nupa ang deuh ro a khawsa khatiang khawp khan an lo awm dun tawh a nih hmel a. Nia, mipa te hian a dik tak chuan hmeichhia duh ang anga an khawsak pui theih hi chu a an lo ngaisang vak lo thin an lo tih te pawh hi a lo dik te pawh a ni mahna le. Chutia ang chuan Zosangkima pawhin nupui tur atan chuan a duh loh thu ka bulah pawh tlang takin a sawi. Mahse chutih rualin. A thianghlimna par mawi amah a thliah saktu a nih thu pawh Zosangkima chuan ka bulah chuan a sawi vek a. Mahse chutianga a thianghlimna par mawi thliah sak si a, phatsan leh si lai velah chuan kei pawhin Zosangkima chu ka dem khawp mai a. Chuvang chuan kei rawh chu lakah chuan ka fimkhur hle a ngai tih chu ka hre kar a. A thianghlimna par mawi thliah tir erawh chu ka tum lo khawp mai. Tin a hnuah kan dawp kan dawp chho a Zosangkima chu khatianga min ngaihzawn tirh min han bem leh min han beisei. Khati ang bawr chhoah khan Hlimpui nen chuan an lo la inthen tak tak lo a. Enge ni ka lo duh loh pal pawha Hlimpui nen an inkar chu tha taka kal chhohpui zel tlang zel tum khati ang deuh khan enge ni lo awm kualin a min lo kawp vel ang deuh a nih ber chu chuti ang chuan a lo ti vel a ni tih te pawh ka dawp chhuak vek tawh a. Chutiang a nih chuan ni e, an inkarah chuan ka tla zep chu a ni tawh ber mai bawk si a, hrehawm ka ti hnuhnawh ang reng khawp mai. Mahse tunah chuan ani nen kan inkawp nghet tawh a, kei pawhin ka ngaizawng nghet tawh bawk si. Tin ka inthen duh in inthiam film san pawh tum duh mah ila tingaihna a awm tawh lo. Chutiang lai chutiang lai karah a ka hriat leh nge ni, ka awm ve reng lai pawhin Hlimpui bulah chuan min be tawh suh. Nang nen kan inkar chu a tawp tawh a ti hmak hmak lawi tawh bawk si a. Mahse Hlimpuiin a sawi ang deuhin ni e, kei pawh hmeichhia ka lo ni a, chuvangin Hlimpui pawh hmeichhe pakhat ve tho a ni a, rilru na leh thinlung na reng renga a awm te pawh chu ka ngaihtuah ve tho mai. Kei pawh a hmain rilruna leh thinlungnain kha leh chen kha hun ka lo hmang a, ka chau, ka zawi vek a, chaw te ei tha thei lo, mut pawh mu tha thei lo khawpin rilru natna leh thinlung natna kha midang vang ni lo mahse kei pawn ka lo tuar ve tawh tho a, chumi avang chuan hlimpui pawhin a a tawrh dan tur te, a hrehawm dan tur te pawh chu kei pawh chuan kan tawrh dan kawng erawh chu inang chiah lo mahse ka hriatthiampui ve khawp mai, mahse tihngaihna a awm tawh si lo. Tiang chuan hun te a lo her liam chho zel a, Zosangkima nen kan boruak pawh chu tha te te chuan a kal chho ve ta zel a, tichuan Hlimpuii pawh chu la a rei khu a rei chhoh chuan a reh chho ve ta. Keimah pawh chu Zosangkima lakah chuan ka fimkhur a ngaihzia chu ka inhrilh mawlh mawlh a, Hlimpuii ang mai khan min phatsan ve leh mai ang a tih te ka ngaihtuahin a chang chuan ka hlauthawng ve thin. Mahse hun te a lo her liam chho zel a, chuti ang rilru chu ka lakah chuan a pu dawn lo ni a, hriatna te pawh neiin ka ring chho ve telh telh a. Ka finfiah theih dan kawng ten rengin kei pawhin amah Zosangkima te pawh chu kan finfiah ve in midang te pawh min lo kawp san ru rengin midang nen te pawh min lo kawp ru leh reng thei tih thleng te pawhin ka theih ang tawkin kan finfiah in a lakah chuan strict over ni si lovin ka theih tawpin finrawl te kan chhuah chho ve a. Mahse engmah chu tih anga keimah laka rinawm lohna leh midang nen min kawp emaw kha tih ang vel kha finfiah tur pakhat mah hmuh chhuah tur a awm lo ta a. Tin, hun te lo her liam chho zel a, Hlimpuii pawh chuan ngaihzawng tha tak mai. Synod Board hnuaia missionary thawk lai chu pawh a nge nei senior tawh experience ngah tawh hlawh te pawh tam ve tawh tur ang chi kha tih ang kha bialpa a nei a ni tih te kan han hre leh zel a, keimah tak phei chuan ka lawmpui khawp mai. Mahse Zosangkima erawh chuan a. A lawmpui nge lawmpui lo nge pawh ka hrethiam chuang lo a, han sawi pawhin engah mah a ngai lo a, sawi pawh a duh vak lo a. Hnam chutih rualin a duh ang tawka lo khawsak pui i mai mai theih tawh kha a nih avang khan a nih erawh chuan a ngaisang lo ang reng ve khawp mai. Tichuan hun te a lo kal zel a, Hlimpui pawh chu chu a bialpa missionary nen chuan an innei ta a, biak inhawng ngatin an innei a, Lehlam zawng tak chuan ni e, a thianghlim tawh lohna zawng zawng te kei pawhin ka lo hriat ve kur tawh avang chuan engemaw ti kawng zawng tak chuan nuih te pawh za duh ang reng khawp mai a. Chutih rual erawh chuan mihring te hi ni e, nunhlui inthlir sak a, nunhlui lam inngaihtuah sak a, nunhlui te avanga inhnawl tur kan nih loh zia te pawh hi a chiang khawp mai. E, tute mai pawh hi kan nunhlui ah chuan a thil tha lo te eng nge ni, lo tluk sawp tawhna, tluk chhiat tawhna te tihsual te nei deuh vek mai kan ni a. Pathian pawhin kan nunhlui te min thlir sakin min en sak fo ni seng chuan tumah hi an en thleng tlak hi kan awm miah lo ang. Mahse, Pathian pawhin kan nunhlui te min thlir sak lo a, min hriat reng sak lo te hi kan tana a hlutna leh a thatna a ni a. Chutiang bawk chuan Hlimpuii pawh chu a pasal missionary a tlangval fel tak mai, smart tak mai chuan a nunhlui te pawh a chhui sak vak vak leh thlir nge ni thlir sak ka tih ang kha a awm lo ngei turah ka ngai a, keimah pawhin. Ka lawmpui khawp mai a, chutiang a nih rual chuan a thianghlim tawh lohna erawh chu rilru in a hre ve kar mai a. Biak inhawng meuh a, nupui pasal han nei tur hi chuan thianghlim ngei te hi han ni thei se tih te pawh rilru chuan a ngaihtuah ve. Mahse chutih rualin tun ang laiah hi chu mipa ngat phei hi chu thianghlim tak hi a hmeichhia chu sawi loh. Mipa phei hi chu thianghlim tha tak mai hi an vang tawh viau hian a rinawm. Chuvang a tu ve ve pawh hi hmeichhia pawh ni se mipa pawh ni se thianghlim nupui pasal atana beisei te hi chu mahni pawh invawn thianghlim tih hi a pawimawh ka ti viau mai. Chutih rualin keini pawh ni e Zosangkima pawh a thianghlim tawh lo a, hlimpui nen an khawsa dun tawh a, an che sual dun fo tawh a ni tih pawh kei pawhin ka hre ve reng mai a. Engemaw chang chuan ngaihtuah chhuah chang te pawh kei pawn ka nei ve leh tho thin. Mahse khatiang kha ni mahse pasal tur atanah chuan keimah erawh chuan ka iai phah em em chuang lo a. Chutiang te Zosangkima chungchang te ngaihtuah phei chuan a hlimpui pawh a pasal tan chuan a iai awmna chhan tur kha a va awm bik lo a ni. Tichuan hun te her liam chho zel a, keini pawh chu inneih te tintuah chho ve in kan in ru ve ta a. Tichuan, palaite tirin kan inneih hun tur te, kan chhungten ruahmanin engkim mai tihfel niin a rang thei ang berin inneih hun te kan hmang chho ve ta a. Zosangkima te hi nu leh pa nei tawh lo nu leh pa sun tawh an ni a, tiang chuan a unaute nena khawsa an ni a. Tiang chuan kan han innei chho ve ta a, an ni lah an unau chauh a khawsa an lo ni bawk si a. Lehlamah chuan keimah tan tak pawh zalen rukna riau a awm a, nu leh pa te leh midang A hrawn harsa ti mai la, nu leh pa thenkhat te hrawn nuam lo tak tak te lo awm ve thin a, khatiang hrawn tur kha engmah an awm lem lo va, tin a nau te an fel em em a, lehkha zir lai an la ni a, Zosang Kim an unau zingah chuan upa ber a ni a, a nau te pawhin min zah thiam ve khawp mai, engmah harsatna unau karah chhungkua chuan a awm lem lo. Tichuan kan inneih atanga rei lo te ah chuan lehkha zirin hmun dangah a naute pawh chuan min awmsan ta daih a, tichuan kan nupa chauh chuan kan awm ta a. Mahse rilru ah erawh chuan hlimpui a lo awm ve leh zauh zauh thin a, khatianga eng nge ni Zosangkima pawh inbum deuh rauh anga lo awm te, tin kei pawh ka tum loh leh hriat loh Timai la khatiang deuha inkarah ka lo tla zep te, inthiam lohna te pawh a awm rut chho ve a. Mahse, ani pawh in pasal tha tak a nei tawh a, tichuan keini pawh kan innei chho tawhin engkim mai hma lam pan a, enge ni mi tha zawk ni tura inbuatsaih chhoh zel chu kei pawhin ka tumin ka duh viau mai. Tiang chuan kan han innei chho zel a, marawh chu hun leh ni te lo her liam chho zel a, kan thil tih dik loh man chu ti mai ang, amah Zosangkima pawhin a thil tih dik loh man chu A hlimpui a lo bum deuh man te leh keimah pawh min bum deuh man te ah kan phur chho kan tuar chho ta nge ni ang? Pathianin fa pek tlakah min ngai lo nge ni? Kan pahnih chuan a harsatna em em a tu ve ve mah en nei si lovin nau kan pai hlei thei lo va. Tichuan doctor lamah te khan an in check up thin a, mahse engmah result tha zawk kan beisei ang reng reng kha thleng chho thei si lo. Ka ngaihtuahna awm ta ber chu. Kan thil tih dik loh man, Pathianin min tuar tir aniang tih ringawt mai chu ka rilruah chuan a awm chho a, tichuan hun leh ni te her liam chho zel a. Keimahni nupa karah erawh chuan inrem lohna leh intih thiam lohna, inhmuh thiam lohna engmah kha tih ang kha awm ngai lo va, kan inngaina em em a, kan inhrethiam tawn a, kan hlim dun em em a. Tiang chuan kan naute, aw ka Zosangkima naute lehkha zir te pawh an lo zir zovin hna te pawh an lo nei ve ta hial mai. Tiang chuan hun te a lo her liam chho zel a, doctor hneh lama in entir leh in check up tih vel pawh kha eng nge ni, naute nei tura tan han lak chho tih vel pawh kha keini pahnih pawh kan buaipui peih tawh lo va, kan beite pawh a dawng ve ta deuh te pawh a ni ang e, mahse kan pahnih erawh chuan Kan hlim em em a, tin hlimpui te pawh an chanchin chu engtin tin emaw ni chuan kan hre zel a, ani pawh naute pai chhoin fapa duhawm tak mai an nei a ni tih te kan han hre ve leh ta zel a, ka lawmpui khawp mai. Nia, engmawti kawng zawng taka ngaihtuah chuan mihring tute mawi pawh hian hmangaih em em mai duh em em mai hi kan han tawng thin a, a hmei a pa hian mahse kan duh em em, kan hmangaih em em te nen hian runhmun len dun hi a a rem loh a rem loh fo mai thin a. Hlimpui pawh a hmangaih tak Zosangkima nen chuan run hmuna an len dun a rem lo. Kei pawh tiang chiah chuan hmangaih hmasa ka lo nei tawh a, ani nen khan run hmuna kan len dun a rem lo. Hmangaih hmasa ber nen run hmuna leng dun thei te chu mi van nei tak te pawh an ni ngei ang le he khawvelah hian. Tiang chuan hlim takin hringnun hun leh ni te kan chhiar chho ve zel a. Tichuan kan naute, ka Zosangkima naute pawh chuan nupui pasal te an han nei chho ve a. Chuan keini pawh hun te lo her liam chho zel a, kan inneih cham kum sawm lai mai lo thleng ve dawn ta reng mai chu kan inneih cham kum sawm lo thleng turah chuan kum sawma te a ni ve bawk si a, pangngai takin i lawm ve ang kan ti a. Tiang chuan hlim takin kan han inbuatsaih chho a, kan naute leh chhungkhat laina thenrual tha te pawhin min phurpui khawp mai. Tichuan kan inneih cham kum sawmna hlim takin ruai te kan ṭheh a, chhungkhat laina thenrual tha te nen chawhlui te kan kil ho ve a, kan hlim tlang dar dar khawp mai. Tin, kan nupa karah hian naute kan neih loh avanga intihthiam lohna leh inhmuh thiam lohna Ka tih ang kha engmah a awm ngai lo va, kan pahnih hian kan hlim em em a. Pathian remruatah keini chuan tunah chuan kan pawm min thap tawh a, kan lungawi em em a. A thenkhat chuan a naute fa a dawp tur te hian thurawn te min pe thin a, mahse khatiang pawh kha kan ngaihtuah ngai lem lo. Tiang chuan kan inneih cham kum sawm na hlim taka kan lawm hnu rei vak loah chuan phone call ka dawng hlawl mai a. Number ka save loh a nih avangin tunge niang aw ti rilru chung chuan kan pick up chu mak deuh maiin hlimpui bawk kha a lo ni a. Tah hlimpui chuan engtin nge in awm zel, in pahnih khan in innei ta a mi tih ten chanchin te min rawn zawt a ni chuan kan inneih tak thu te hlim taka kan hring nun hun leh ni te kan hman chhoh zel thu te pawh kei pawn tha takin ka lo sawi a. Chutah hlimpui chuan ani pawh pasal tha tak a neih thu te Fa pawh pathum lai mai an neih tak thu te engkim mai chu ni pawh chuan tha takin min rawn hrilh ve in Hlimpui chuan a Pathian hian kan kawppui tur awm mi hi ni e min lo ruat sak thin a, ani kha chu a hmangaih duh viau mah ila ka tana khuanu ruat a lo ni lovin tuna ka pasal zawk hi ka tana khuanu ruak ruat chu a lo ni zawk a ni tih hi tun hnuah chuan a ka hrefiah chho telh telh a engtin nge Fate engzat nge in neih ve tawh, in fa lam in fate in tluang em? Tih te min rawn zawt a mahse fa kan neih loh thu te kan lo hrilh chu hlimpui chuan pawi min tihpui khawp mai a, a eng pawh ni se ni e khatih hun lai khan ka rilru ka thinlung kha na em em a, mahse tun hnuah hi chuan khatiang kha engmah keimah hian a awm tawh lo va. Nangmahni pawh ka haw lo cheu a, inhmuh theih te hial ni se inhmuh te pawh a chak awm zawk khawp mai. Hlim taka chawhlui kil ho te pawh a chak awm zawk alawm mawle a rawn ti a. Tichuan tha takin hlimpui nen pawh chuan inpawh takin kan titi bawrh bawrh a, tawkfang kan inbiak hnuah chuan kan inbiakna kan ti tawp zui ta a. Chutia hlimpui nen kan han inbiak leh takah chuan kei pawh ka ngaihtuahna a kal thui chho thar leh khawp mai a, ani erawh chu khati chutiang chuan hlim takin pasal fanaute nen Pathian malsawmna dawngin Pathian rawngbawlin an hun leh ni te an hmang tawh a, keini erawh chu tiang hian fanau Pathian malsawmna pawh dawng lovin kan awm a, hlim chu kan hlim ve lutuk tho a, mahse kan nupa a kan nun ai chuan hlimpui leh a pasal te an chhungkua nun chu nun awhawm zawk a ni. Hmel viau thu te chu kei pawh chuan ka ngaihtuah a, mahse min rawn biak thu erawh chu Zosangkima bulah erawh chuan ka hrilh buai vel duh lem lo. Tiang chuan hun te her liam chho zel a, chutia kan inneih champha kum sawm a lo liam, kum sawmna champha kan lawm atanga kar khat vel a her liam leh teh ah chuan ka pasal engmah harsatna leh hrisel lohna insawiselna em em pawh nei miah lo. Marawh chu BP sang erawh hi chu nei ve zeuh zeuh a, mahse chutianga harsatna Eng ani damdawi ei ngai leh khatiang in enkawl vak ngai pawh ni chuang si lo kha a ni a, ei leh in han in diet leh khati ang vel mai mai chauh te kha thil pawimawh leh doctor te pawn an hrilh a ni a, tiang chuan hlim taka hringnun hun leh ni te kan hman chhoh mek laiin tukhat chu a a zan mu zingah ka thawhsan a, a rawn tho ve mai dawn amaw ka ti a, tichuan eirawng te ka bawl a, engkim chaw ei te ka peih fel vek tawh hnu rawn tho tawh rawh hei chaw ei tawh ang ti a. Kaihthawh ka va tum chu Zosangkima chu kaih harh zawh lovin a zan muhil chu a mu tlang ta daih mai. Pawi ka tiin ka tuar thiam lo em em a, hrehawm ka ti a, chuteh ruala ka rilru a, chutiang hun te kan han tawn takah chuan lo awm ta chu Hlimpuii a vang te leh tin amah Zosangkima ngei pawh i ni e, Hlimpuii mai ni loin keimah pawh min lo Bum deuh roh thu te kha ang zawng zawng te kha ngaihtuahna in a chhui kir let leh a. Pathian hian rilru dik lo kan put chuan kan chungah hian ro a rel thin a. An thinlung kan ti natsak te, kan mihring pui te hian kan chungah phuba te la in min ti na let ve kher lo mah se, Pathian mi hriat tak te an lo nih ngat phei chuan Pathian hian an tan hian phuba laksak thin a ni tih te pawh ngaihtuahna ah chuan a lo awm a. Hlimpui lah tunah chuan a Pathian tan thahnem ngaiin Pathian rawngbawlin ke penin a khatiang khan hun te hmang tawh si a. Chuvang chuan keini lam lah chu sakhuana a kan inkhawm ve zauh zauh tih loh chu chutianga rawngbawla ke pen han han ke pen chhuak a khatiang chi kha kan ni ve lem bawk si lo nen chungte chu ngaihtuahna chuan a awm mai mai a. Hlimpui tan khan Pathian inphuba Laksak ta em mi ni ang tih te keimah chuan ngaihtuahna chuan a awm a, mahse midang te leh then rual tha te u leh naute bulah pawh engmah chu chuti ang kan nun hlui leh kha tih ang vel kha ka sawi duh chuang lo va, chutih rual erawh chuan ni e, tuar kan phua Pathianin min tuar tir a ni mai tih te chu rilruah chuan a awm rualin mihring nunna erawh hi chu ni e. Keimahni mihringte thu a nih loh zia te, Pathian thu chauh a nih zia te ngaihtuahna ah a awm a. Chutih rual erawh chuan Zosangkima chu tianga an boral ta a, kan han vui liam, kan han thlah liam takah chuan kei pawh inngaihtuah harh chho ve in, mi rilru hliam sak te, mi thinlung tihna sak te, thil tha a lo nih loh zia te, midangte ngaihsaktu, midangte eng nge ni? Ngai pawimawhtu, zah der thiam ve tu nih lo hlut zia te e ka hrethiam uar uar a, ni e kan nupa a kan hlim taka kan awm lai kha chuan a tu vak mah hi kan va ngai lem lo a, kan ngaihtuah lem lo a, tin khawhar leh tiang mi chunga thatna va lantir vak vak ang chi te a a hlut zia te leh khati ang kha kan ngaihtuah ngai lem lo, kan pahnih khan kan in kawm hlim em em a, thian pawh ni pawn a kawm vak lo a, kei pawn kawm vak lo in tiang khan nupa in hlim takin hun kan hmang thin. Mahse tianga Zosangkima an boral tak hnuah chuan boral takah chuan mite that zia te, mite lo fel zia te, miten min lo ngaih pawimawh zia te engkim mai kha kei pawn ka hre thar chho ta uar uar a. Tun hnu zelah chuan mi thinlung hliam tu ni lo mi tana malsawmna ka neih theih ang kawng kawngah chuan kei pawh malsawmna ka ni ve tawh ang a, Pathian lam te pawh ka theih ang angin hawi ve in sakhuana lam te pawh ka hawi ve zel tawh ang tiin ngaihtuahna kei pawhin ka siam thar a. Chu ka pasal ka hmangaih em em, ka ngainat ka ngaih em em Zosangkima thihna chu eng nge ni hlawk takin ka nunah thlen tir chu kei pawhin ka tum leh ka duh ber a ni a. Tumah hian kan hring nun hi ni e duhthusam ang diak diak hian kan hmang thei lo va, that tum thei si lo mihring te kan ni hlawm a, i pawh tum ve reng si hian a chang chuan a hring nun hi harsa ti em em chang te ka nei thin a. Chebo hnua se kawngkhar an tih ang deuhin. Khatiang khan hlimpui rilru te kha lo tih nat sak lo ta ila, inkarah te khan lo tla zep lo ila, khatianga hlimpui min ngen takah te khan a lo kian san ta mai mai lang chuan aw tih mai mai te hi tun hnuah hian ngaihtuah leh hnuhnawh te kei pawn ka ching thin a, thil awmza nei tawh lo. Chuvang chuan he ka chanchin atanga ka chanchin lo ngaithlatute hnenah ka chah duh chu a mi inngaizawng inkara tlak zep te, mi nupa kara tlak zep te, Mi thinlung tih nat sak te, mi rilru tih nat sak te hi a tha lo em em a, hringnun zam dam chhung tawi te ah hian mihring sawisel vo sel kai lo ni thei lo mah ila, ah eng nge nia tluang tlam thei ang ber a tha thei ang ber midang te tina lo leh midang te rilru hliam lo a hringnun hman hi kan tum theuh hi a van pawimawh tak em. Chu chu min lo ngaithla tu te pawhin lo hre thar ve leh theuh se, he ka chanchin atang hian inhmuh chhuahna tur nei te kan lo awm a nih chuan lo inhmu chhuak se tih hi ka duhthusam em em a ni. Chutih rual erawh chuan Zosangkima min han borual chhan takah chuan tam tak chuan ah karah fate kan lo nei bawk si lo nen khawhar leh eng nge ni khatiang viau turah te khan min lo ngai te an awm ve thin a tin ka chhungte leh u leh naute thenrual tha te pawn min ngaihtuah viau thin a mahse mak deuh maiin Pathian thlarau i min awmpui a niang chu tianga khawhar leh eng nge ni amah ngai ngawih ngawih a eng nge ni lusun em em a han awm kha ka nei lem lo va. Pathian hi a tha a ni. A ni e, kan fel lohna te angin min thung rul. Na chen hi chu awm te kan han ti thin nain mahse kan sualna ang zawng zawng erawh hi chuan Pathian hian min lo thung rul lo a ni tih hi ka hring nun tun hnua kal zel danah pawhin a chiang viauin ka hria. Tiang khan Zosangkima pawh kan sunin kan han vui liam chho a mahse tiang teh hian mahni a awm chang te pawh han nei thin mah ila Pathian thlarau thianghlim hian min awmpui a, khawhar lutuk lo teh hian ka awm ve a, ngui lutuk leh eng a ni hringnun hlim lo lutuk a, hman pawh ka nei bik chuang lo. Mahni tawkah ka hlim ve em em a, mahse Zosangkima thihna avangin a ka hringnun ka ngaihtuahna hrim hrim pawh hi nasa takin siam danglam siam tharin siam thatin a awm ve a, eng kawngah te hian ka lawm ve em em a. Midangte tan malsawmna nihna kawngah te leh Pathian ram thil pek leh khatiang ang sakhuana ram hawi kawngah pawh ka theih anga inhman chhoh ve zel a. Nasa zawka luan chhuah ve zel te pawh ka tum ve tawh a ni. Awle khati zawng kha kan story ngaihthlak thei. Lalruat Diki story kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, min lo ngaithla tu te inzavaia chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a, story thar nen rawn come back leh thuai ka lo tum dawn nia aw, hun hman nuam vek ule.